Ole tuna chuan arsa tui em siam dan kan lo zir leang hei hi arsa frozen na tang khan tui sa a minute thum minute liver ka chuang phota chuan tui voting ka lei le a chu chu a tui ka pai phota ka drain veka a thang freezer rim mang chi ta kha re ta a chuan ta hian tel them te kan telang ole hi tel kan chuan na tur ania chuan tel tel hi idu za ta tam na mai tel ei tam mi ni chu pol tam de hle ka nga deep fry hin tur ni wang tam de hle kang om chuan hi marinate tur kha an ni ta a marinate dry ka tum to lawa ndu chun overnight pon in marinate anga marinate. Here's the ginger and garlic paste chuan hi ai eng tu za ti polanga chuan hi baro hi tam over ngai lo baro masala chuan hi engoro chi polle a chuan hi a ta khang kan chok mai don ndu lấy cụt tập pon mer ola ka mer pai lo ka chu hian ginger garlic paste khatlem ka pol sa tun hei la chung hin akina min don a khu kan marinate nu hui tu chuanin imun ma enan han overnight lang daka min thum te han marinate la se kesu ngai ka te kher lawa tu na chuan kan man mo to wang wan rei lo ta kan marinate don ni le tu na chuan hei tel lo mu to ta a run sen red onion half so chọc đưa xuống 1 2 3 tomato hay tomato thì cùng hỉ lớp như cái hỉ đang fry đấy rất là sợ tất cả đây là thế là fry đấy hốt rồi sẽ là sen rồi được lắc ngọt lúc ole hi kan marinate sa khania chuan hei tomato chu du thu lo sam to a chuan kan arsa rei lo ta marinate kha kan phak thuai don ni masala le purun sen i lo kha kan zut thawa kang chuan kan mix sanga chỉ kan al deuh to sa awangin chi al deuh chuna kina al kan te sanga shot me chuan tui tlem te tui lum min zuan nan kan polang
ama alo ur min thai na turin min khan to ke potina de khan chuan char char an hri mai ole tuna minute nga vel something vel nu khan kan hong chino wow ni ma se tui kang vek tur ni se tuna hen rim ti tui nan zualin masala hi garam masala ka pola chung hi mika masala meat masala kan ter chung kan sokong chuang lang ole hi kan arsa kan kha ni ta a atui hi ma sela kang lo lut tuka mo de play turun kan chuang kang atela ron omanga ron upchat thuna kan off chawang ni kan la da thai au ole tikun masala chicken fried chu ang zo trap pa hi purun sen le purun var le so thing le pa kho min don na ya kan thla kang min don na ya o chung ka khani ngari maram ti tui vek don parampara te sang deuh khan mo chuan kha kan chukon ku okay kuan kan chok zo ta a chuan rim tui tol tok hi ka soi thengil chu kan chuan lai sum chum khan steer occasionally an tiang chi do hanin kan chok zeu zeu among pha ut lo nan khu chicken masala fried chu halo chu dan ni ta ni chun hei hi kar lak athin rot marcha le purun var le ni han tlem chu ni lambak tau ani